Umm in zavaiin chibai leh vek ula ahh hei vawiin chu zizi zet zet te an ti a thenin a thenin zizi an ti atangin bul kan tan ang a a hmasa lama video hmasa lamah khanin a ret te a enkawl dan te lo sawi tel rawh kha inti ahh sawi tel theih dan danin sawi tel kan tum ang a ihh. A dum chi a awm a zet zet ah hian hei a dum chi heng hi a mother lian tha a dum chi a nia hriat awlsam theih dan zel in kan sawi ang chuan tiang ho hi a hring a hring buk tha a ni leh ta ih zet zet ah hian a hrawl chi ah a bul hrawl deuh deuh hi a awm ve a saw tiang ho saw bul an an hrawl tha a. A tlangpuiin tuna kan kawl ho hi a hringah hianin ahh cheng a hei te ber size pahnih te hi la awm a tiang hi zathum sawmnga atangin zathum sawmnga zariat sangkhat zahnih tih te sangkhat zanga tih man ten a awm a ni sangkhat zanga sanghnih a lian ho hi a lian buk tho hi sangthum te a black te sangthum zanga tih te a ni eh kan zawh dan chuan chuan hei hi umm zizi. A buk tawi chi chhang uak uak ve lo ang chi kha a ni. Pot hnih a la awm a. Ka hri tlang deuh a ahh min lo hrethiam hram hram dawn hi eh in tiang ho kha zit zin hi eh zet zet ho hi inchhungah inchhunga dah tur a ni inchhung daiah ihh. Direct sunlight lo ah direct sunlight a dah chuan an hnah hi a eng vek a ihh an an tha thei lo a entir nanin inchhung eng si ah ni ina direct a a chhun phak loh na laiah te han awm se an tha em em a tichuanin tui hi an mamawh tam lutuk lo a tui pek reng an ngai lo a ka ka zet zet hi rawn eng a hna rawn eng tan in tih ang te. Cheng te kha tui pek nasat lutuk vang thin te a nia. Chuvangin a lei kha in khawi anga a ro halh a, ih tui in pe chauh thin anga leih tlawr an ngai lo a, ih leih tlawr tawra pek leh tawp a, hriat chhuah pek leh tawp a, hriat chhuah huna khatiang a tih kha chuanin ih an thi duh em em a, tui mamawh tam lo kan tih ang khan kan sawi ang khanin tui pek vak vak loh tur a ni. An lei kha ro halh se, an lei khan zu zen chhit anga in kut kha a ro halh hunah tui in pe. Thin dawn e. Chuanin ni san duh lo, ni sa pawh dah chi an ni lo. Inchhungah, inchhung indoor plants an ni. Inchhungah, inchhung chei nan an tha em em a, an mawi bawk a ni tih kha kan sawi tel duh a ni. Sawi kim lo mai thei. Chuan pawn lamah hian Croton ho kan en hle ang. Croton ho hi an ni ve thung hi chu ni san ngam em em a, ni sa ni sat pawh an colour hi chhuak mawi a ni Croton ho chu ih ni san duh a. Kawt chei nan hei huan chei nan te eng emaw ni maw hei park vel te mahni in leh lo ih ni kang tha lutuk a do tu tan in chei nan an mawi a an colour hi ni sat tawh len chhuak tha a hei pawisa hrang hrang a awm a a man in ang lo a cheng zanga man te ze sarih man te a variety zirin thil reng reng hi sawi tawh khan i va ti to ve te i tih tawp loh tur a ni a man te a size te. A man hi a size a zirin a awm zel tih hriat tur a ni. Mi in cheng zahnih an tih kha hetah zathum an lo ti thei eng nge chhan a size a inang lo ang. A size a zir zelin chu chu bakah keimahni hrim hrim ah chuan kan plants te pangpar te engkim thei hun thei awm leh hunah pawh ni se keimahni direct a zula vek kan nih vangin kan ti to ngai lo a kan ti tlawm tlangpui a ih man man tak takin. Lei tur a awm vek a ni tiang hi kan thawn chhuak vek thei a ahh Aizawl chhung pawh kan deliver thei a kan thawn chhuak thei a tih kha kan sawi tel duh bawk a chuanin hetah hian far tuna far ho hi ihh fit nga a pot nena englo chuan fit nga vel an ni ang a tiang ho hi stock tlem a la awm bawk a hei. Far lian tha a awm a hetah hian ereka palm ereka palm size hi tha khawp mai a an tha hlawm khawp mai tuna rawn thleng ho hi heng ho hi chengzali eng nia a size lian hret chengzanga chuanin hei ai size lian pawh an awm hei ai size lian pawh a la awm thin a in duh ang te in duh ang size te engkim kha kan chah thei vek a ni kan la thei vek a ni in duh ang ang kha tih kha kan sawi tel hram duh a ni hetah hian pencil pine a awm a pencil pine hi chi hnih a rawn thleng a. A size teh hret tho tiang ho khu 370 a ni. Khawi hmu thei em feet hnih feet thum vel an eng a chuan a size lian ho hi zasarih an ni umm feet ruk an tling ang an tling loh pawn chhe taiin an tling lo ang tiang ho hi pencil pine ho hi rawn thleng bawk a chuan hetah hian far bial stock tlem a lo awm bawk a far bial ho hi ih A man in ang lo a, a then zathum te ania then zathum sawmnga te zahnih sawmnga man chi te pawh awm a zo tawh a hetah blue pine thuja pine a awm a tiang ho hi zahnih te za sawmnga te a ni chuan hetah hianin araucaria hei hi far ban phar kan ti mai a khan a chiang em tikhan heng ho hi zanga te za sarih te a size te a awm zel a te reuh te te pawh heti tang khan la nge ching zawk ang tikhan. Umm an size an tha zasarih te zanga man te a awm hetan camellia a awm a camellia hi Mizoram a ngaih loh an tia a awm thei lo te an tia thenkhatin mahse an awm thei a ni an par an par fo mai hei kan tih thlan ho pawh an par fo mai tiin kan dah tawp a an rawn par ve mai a hei inhmuh ang khuan khu kuhmum kuhmum a tam lutuk a a par tawh sa ho kan hralh zo a. Hei a te size a awm a, zanga man te awm a, zawruk man te, sangkhat zahnih sangkhat man tih vel a awm a ni tunah hian stock a awm mek a umm camellia bikah khang ho kha ni se pencil pine a awm a in lo chhinchhiah zel dawn a ni. Umm hei ka sawi lo juniper a rang chi hei an mawi khawp mai a dangdai a umm an la chiang deuh ange hei an mawi lutuk hei tlem te rawn thleng bawk a hei pawh a awm chuan inchung lamah kan chho ang saron hun lai ni saron kan lang a te a te te man tlawm chi te kan la tel ang a kan en chho zel dawn ni chuan helai incheina dawn report sa hi hei pakhat a la awm a chuan hetah croton chi dang leh chi a awm thep mai a ni tikhuan. Sawi tuang khan hritlang lutuk a min lo hrethiam hram hram dawn a ni ih hetah hian saron lampang leh hetah pawh cotton chi dang tho hei awm a hetah hian saron ho saron hi a variety zirin a vih nun har deuh te entir nanin kan hriatthiam theih dan tur chuan hmana saron kan lo neih hmasak ang ho kha. Ho kha vi nun an awl em em a ih a enge a tlawm pawh a tlawm a a to thei lo a chhan chu vi nun an awl a a lian sa te pawh lian pui pui te pawh zariat zanga zali te pawn tam tak lei tur amaherawh chu hetianga hmun dang atanga kan lak luh te ho hi vi nun an har em em a then an nung duh a then an nung duh lo a khat khat mi avang khanin ih kan hrethiam vek ang a a te pawh a then a to a a then a tlawm a. Zaman te a theih laiin then chu zaman in theih lo a hetiang te baby pink an nia baby pink ho khi zahnih te in awm a zahnih man te hei spotted a rawn par tan dawn a tereuh te in tiang te zahnih a ngai a tlat mai a chuan chu ve nun a har em em a lemon yellow cheng zan ni ve leh thung a chuan hetah hianin. A mawi tuk a pink vat vat mai nei thei maw senorita an tih eng ber nge hming ka hre lo hei hi kerala family chu ania mahse hei a petal hi a mawi khawp mai a pink vat mai a ni chuan hei hi hei thima pitch a nia thima pitch ho hi tiang size ho hi cheng zahnih a nia hetah hian baby pink a awm leh a. Chuan baby pink ho kha cheng zahnih nia hei hanging pink a nia hei cheng za marawi marawi pawh vin an har butterfly kha ani cheng zahnih a nia chuan heng ho hi magenta hnah rang hi cheng zan nia blood red thailand blood red ho cheng zahnih ti zel khan a variety zel a zir zel khan hei hi heta mi te par chhe chhe te kawng nilesa red tiang ho khaw cheng zan ni ve leh ta. Chuan helai kan lut ang heng ho hi. Ahh nge kha umm pink princess a marble kan tih ho khan ni hei an mawi khawp mai ahh a lian ber hi sangli ni chuan a te pahnih sang thum ve ve in a thei a chuan heta mi half moon te khu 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 sang khat leh zang a ani e hetah hianin tricolour anthurium foliage tricolour khu ka ri te an tia chuanin. Hei a rawn pink a rawn pink dawn a hei rawn pink dawn a tiang ho hi hei mawi khawp mai tiang ho hi sang thum te sang li te sang nga te a ni tiang ho hi Bangkok ho chhuak a nia Thailand ho chhuak a nia a kalna man nen zawng zawng ngaihtuah chuan. Ih a colour hi la chhuak kim lo mah mah zawk a teng ho hi a pink hemi hi a pink a rawn chhuak kim a phei chuan mawi em em mai a ni eng ho hi maw a tet lai hian a tlawm a tiang hi tiang hun lai lei fuh khawp mai hei silver leaf baby pink a awm a tah hian chuan hetah hianin ahh chocolate pink kan ti. Hei chocolate pink te tiang ho te hi za a ni ta a chuan hetah hianin spotted a awm a spotted pawh hi vih nun an har a chuvangin tiang ho size kha za sarih in kan pe a hei hi paper cut baby pink a nia blueberry ice kan ti mai a hetah hianin lady pink a awm a miss holland spot kan tih ho kha tiang ho hi a awm leh a chuan hetah hian hnah rang a pink umm pink stripe ai khan tlemin a light deuh hlek a a ling deuh hlek a pink stripe aiin a par te hi ehh tlemin a light deuh hlek a hei a awm a hei baby pink par tan dawn a a das zawi a awm a chuan hetah hian thil mawi deuh te ka hmu ang chu sleeping beauty kan ti amah te hi a uai a uai thla a par te hi hei a uai a uai thla a an mu thla deuh sep sep a ni hei an mawi lutuk hei te hi maw hetiang ho zahnih a pek theih a chuan hetah hianin watermelon piece a ni a kal a lo la chhuak full lo a mawi lutuk hei pawisa rawn chhuak thar a man pawh la to a naute pawh kan nei hrih lo chuan hei hi wazit a ni wazit pawh hi naute kan nei hrih lo a hei hi mother tura ka lak a ni kan lo vet pung ang hei pawh hi maw thil mawi lutuk tur a ni an par duh si an par duh an colour hi mawi si hei a mawi lutuk a ni chuan hei hi hei hi jackpot a var a ni hming a nei pawh hi ka ka hre mai tawh lo a hei pawh hi a la common lutuk lo a a mother tur hei pawh hi ka lak ka lak a nia te ka lei hi ni hei pawh kan lo vet pung ang kan lo vet pung a tlawm te te in eitur kan lo siam leh dawn nia tih kha kan sawi tel duh a. Chuan ehh hei hi lady pink misolen spot kan tih kha ania tiang ho hi cheng za sarih a ni chuan apple red apple red hei cheng za sarih a ni hei lady bird lady bird pawh a chhuak thar a a te vih nun lei tur la awm lo hei pawh hi maw tuna mi te hi hemi ringawt size te pawh hi hei hemi hi hei sang hi a ni hei lady bird par a mawi lutuk ringawt. Chuan hetah hian Thailand croton a bial chep chep tawh a ke pawimawh hi a nia hetah hian spotted a awm a hei spotted hnah rang chi zawk a awm a hetah hian sendai yellow a colour hi a mawi nia sendai yellow hi an par a pawr mai bakah an par tha duh si an par hi a tle pawn hei. A keh vek mai a ni mawi lutuk a hei hi masuri masuri red a ni hi hei hi haijia ho hi a sial vek kha an nia hei thla sika tlem in an chhan a muang deuh hlek a a par sen hlarh hlarh te pawl hlarh hlarh te a pawl leh a pawl leh var inpawrh inpawlh deuh te chuan a pink te maw local kan tih ang kha a ni lo a. Eng ho hi man man deuh deuhin ih tlawm te te in lei tur a awm ang a hralh chhuah theih tep tawh ang tlem in khua ten dum chho deuh hret che maw. Tlawm te ten in lei dawn nia tih kha kan sawi tel duh a inhrut reng ngai a buaithlak khawp mai hei lady bird te kha a nia hei a mawi lutuk a ni pawh hi hei hi ti hian hei pawh saron chhuak thar a ni sangthum sanga in a lei thei a hei hi. Orange opal orange opal a niin ka hria ka hriat sual loh chuan a hming hi hriat pawh la awl lutuk a hming hrang hrang an nei ve a a orange dan hi orange hlawrh hlawrh mai a ni heta hi mawi tawp a chuan hetah hian blood red blood red ah pawhin chi hnih a awm a ka hmu ang chu ih blood red kan ti mai a hming hran an nei ve ve a hei hi a ni ta tiraw a hnah la a hnah hlaia bial a apple red hnah nen a inang tep a mahse. Apple red hna chu eng lo a chuanin khawi kan hmuh lawk ang cheu tah hian hei apple red chu ti tikhuan hrethiam em tikhuan an hna ni ta tawrh chuan hei hi hei a bial a a chhungah khuan a hring a rang ta daih a ta apple red chu a plain ta tawrh chuan ih apple red chu a plain ta daih a. Khawnge blood red kha nga rawh aw kan eh heta hi heta hian tin dah khawm chin hei hei blood red a nia i hmu em a sen deuh chep a a sen a sen deuh chep a tikhuan tikhuan khu a danglam nan hei apple red a ni ta apple red hnah tiraw. Hei blood red kan ti kan ti ta a tira hming kan phuah dan a nih chu hei blood red kan ti ta a chuan hei hi Thailand blood red kha kan ti leh ta hei a sen thisen rawng vekin an par a an petal a lian vek a a mawi vek a ni tikhan hei chhungkaw khat ang an nih chu an hma in ang deuh tlangpui vang khan maw hritlang tam hun lai a nih buaithlak khawp mai. Inhrut deuh reng ngai min lo hrethiam zel mai teh u. Hei hnah rang yellow a ni. Hei pink wonder pink wonder hei pawh hnah rang a khu pink wonder amah te hi a ling vat reuh mai mawi lutuk a hei hi te bawi chengza a ni te bawi hi maw. Hei hi golden rau nia golden rau ho hi cheng zahnih man leh zathum man a awm a nauban kha hmeichhe hril tur hei hei then an rawn par dawn a a kuh mum a sang tha khawp mai tih tlak a nei lo nauban a in sei fe fe hei rose rose chi hrang hrang a sawmpanga vel a awm a colour hrang hrang a rang deuh te a var a sen. Orange colour hemi rawng te hi mawi khawp mai hei chuan hei hi sen a ni ta heng ho kha rose tlem te kan en chhin a ni hei Florida mawi lutuk hei pot hnih la awm inchhung dah chi an nia khang ho kha. Hian ka ti kim in ka hria heta tang hian a view kan hmuh ve hrim hrim ang chu kan nitin hun hman hna ani kan hnathawh na hmun hi kan hmuh ve reng reng chu tihian tihian kan dawhkan siam hi tlem in a rei ve tawh deuh a thlak te pawh a ngai a then siam that a ngai a ni tihian. Saron hun lai ni bawk a saron han vul ka vul chho ve dawn tan chauh a hmasa lama ka sawi tawh khan ni kan hmu tha lo lutuk a February tih vel chuan an khat an par ang khat vek zel a a nuam ve thei khawp mai hei ti hian hei kan nitin hnathawhna hmun a ni a chuan chhak lamah kan lut ve leh ang thlang lampang khaw chu en tur lutuk a awm hrih lo a mass par tih vel eh kan hrelh bang. A ning rawh aw dut ve hrim hrim ang hei hi nisa hmuh lo lutuk a chuvangin kan ti tha vek ang a kan report tha ang a kan ti bawng ek te nen ah eng nge kha ah naga hling sial kan tih percent lutuk a hling pawh nem vek kha hei tih ho khan nia kan dah khawm rui ringawt a. Ni that veleh kha pawh report that vek an ngai hei ho hi thleng tlai lutuk a hei hralh hman lo tiang ho hi maw kan thlen in ih December zo daih a hralhna hun awm tawh lo pikzi pikzi ho hi bul lian deuh deuh ka phun a tiang ho hi cheng zali in a lei theih. Tiang ho hi Azalea ho an ni Azalea mother ho an nih hi hei hi pink deuh a nia chuan hei hi a sen duk a nia a peach deuh te a nia hei saw saw sen hei pink colour hei hi thlang lamah chuan an awm hei ho hi an par tlai duk a hei hralh pawh an hralh ve hman lo a nih hi kum tluan in vul leh ngai ta tikhan chuan kan cut kawng kan cut kawng tawh mai ning chu eng chu ni tawh mai ang chhak lamah kal daih ang aw. Chhak lamah hian hetah hian eden mums mums ho in awm a tin pot khatah pathum zel an awm a hei bul ei an mawi lutuk tiang ho hi zanga a ni hei colour hrang hrang a awm a mawi chi par buk chi ho kha a nia khawtiang ho khu ahh pot khat za sawmnga te an ni chuan hei plants chi hrang hrang a awm a plants pawh hi stock kha a danglam ve zel a heng ho hi fiddle hnah hlai chi kan tih ho kha an ni hei an an tha hlawm khawp mai fiddle hnah hlai chi ahh cheng zanga man te a awm a zasarih man te a awm a zathum sawmnga man te a awm a chuan helai mi ho ahh khung ho khu cheng za te te in khu tiang ho khu ku an tha tawh lutuk cheng za te te in tiang hi a lei theih bawk a chuan lilium an nia chuan hei palm te chi table palm kan tih mai ang chi ho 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 tlem te a la awm a plants ho hi tunah hian stock kan nei tha lutuk hrih lo a December thla te an zo a January kan han chuang kai a ih stock kan nei tha chho leh tan ang a fiddle a tam em em a chuan hetah hian fiddle a nia heta hian croton croton mawi chi he croton pawh hi a chi dang tho a nih hi mawi lutuk hei a awm leh ta a eglonema ho chai colour kan tih ho kha tiang ho hi an ni heng pawh eglonema vek an ni e ti hrang hrang lei tur a awm a khutah khu tai thaikawnch a awm a balhla rang pot khat a lo awm bawk a thei thaikawnch ho. Ti hrang hrang thlan tur a awm ni hei a man in ang lo a a then zanga man te awm a za sarih man te awm a zariat te a size a zir khan a danglam ve zel hetah hian fiddle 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 hnah hlai pot khatah bul thum zel a awm a hnah an tha hlawm sia hei hi ahh panga vel a la awm a nih hi te pawh zo tep. Hetah hian Monstera albo a awm a, he plants hi en chiang ula a hnah tlang te hi tian a uk vek mai ni ti hian maw dangdai lutuk a man pawh tlemin a sang ve deuh a common lo Aizawl ah pawh nei na vang ngawt ang nei an awm ang ka hre lo tlat he thil hi maw a common lo lutuk a mawi lutuk. Pot khat chiah hi a awm a hei tikhuan a a tlang a a tlang khu a rawn brown a tih chuan a rawn chhuak a hei ti hian tikhuan a awm a hetah hian black cardinal B O P B O P pot khatah bul thum zel a awm a hei pawh hi a hlawk hlawk khawp mai. Ih a then darh tur tan pawn hetah hian kan keu ang hetah hian black cardinal ho an awm a chuan black cardinal ho khu sang thum zanga In a pek theihin ka hria or 3000 velin maw chuan tah B O P a awm a anthurium pawh hi stock a nei tlem tawh lutuk bul khatah pot khatah bul hnih zel a awm a chuan hetah hianin china doll ho kung ho khu zanga man a nia pot a awm sa vek an ni chuan a te deuh hret hi 250. Peace peace lily chi hrang hrang a awm a a hnah hring duk deuh te sin chi te khawtiang ho khu pot ah buk deuh deuhin a awm a cheng sangha in ehh duh duh thlan tur a awm a ah thai umm albaw tlem a lo awm a pakhat a lo awm a umm giant peace lily pot hnih vel a awm a chung deuh zawng chu mai indoor chu tlemin kan tunlai chu kan nei variety lo a kan nei tlem hun kan nei tlem lai tak a ni mahse. Lei tur chu a awm nual tho e hei khan hei hi chhak lampangah hian thla tin hi bungraw hi danglam ve zel a a thar kan la ve zel a tikhanin ih stock ngai te hi awm reng bik lo a tikha kan sawi tel duh a a B O P hi hei chhe lo a ni hnah hnih te in chho vap mai a ni tihian lampang chu dam khawp mai a. Kan khang ho zawng kha chhak lampanga awm hrih tuna stock kan neih sa ho hrih chu nia nakinah stock thar a awm leh vel leh plants lian te inchhung dah chi te lian pui pui thleng leh hlawm ang a kum ten thar a ti chuanin ih video thar nen kan englo leh theuh dawn nia tih kha kan sawi duh a ka video te inlo en ula inlo share theuh dawn nia tih kha kan sawi duh a tlawm te te in kan ti kan thil zawh hrim hrim kan zuar tawh ngai lo a. Chuvangin inchhian te, inchhung te, inhmelhriat te min lo vawrh darh sak ve zel dawn nia tih kha ka rawn sawi tel duh a ni e.